Awle, ngaithlatute chibai leh vek ule. Comment lamah khan nizana thawnthu ka lo dah chhunzawmna kha ngaithla leh duh eng emaw zat kan awm avangin tun tumah pawh hian a chhunzawmna ka rawn sawi leh dawn a. He thawnthu hi a ngaihnawm em em mai a, chuvang chuan nangni pawhin ngaihnawm ti taka in lo ngaihthlak ka beisei hle a ni. Eng ni chu an falak atan chuan pawm fel tawh mah se, zana an hrilh a nih chuan a hlim em avangin a muhil thei lo palang tih an hlau avang khan Merilai leh Matthew-a te chuan zanah chuan la hrilh rih loh tha an ti dun kha a ni a. Mut a lo hun chuan Merilai chuan Annie chu a mutna tur lamah chuan inchung lamah a hruai chho va. Merilai chuan Annie hnenah chuan, Anne, i thawmhnaw te hi chhuatah i paih darh vel mai mai a, hetiang hi chu naupang fel awm dan tur a ni lo a ni. Tun atang chuan i thawmhnaw reng reng te hi tha taka thlep felin thutthlengah te hian i dah tha thin dawn nia, tiin a hrilh a. Eni chuan, Ka tihpalh a ni e. Nizanah kha chuan ka lungngai em a, chuvangin engmah tih chakna ka nei lo va din ni. Tun atang chuan i thu chu zawmin thawmhnaw te chu tha takin ka lo dah fel zel tawh ang, tiin a lo chhang a. Merilai chuan, Awle, a tha e. Ani chuan tunah chuan i mut a hun tawh ni. Mahse, i mut hmain i tawngtai hmasak phawt a ngai ang, a ti ta a. Eni chuan Marilai chu lo en ha chung chuan, Tawngtai dan ka hre lo a ni, a chhan chu ka la tawngtai ngai reng reng lo va, a ti ta a. Marilai chuan mak a ti hle mai a. Eng ei sawi awmzia chu tuman tawngtai dan pawh an lo zirtir ngai miah lo che tihna em ni? tiin Annie chu a zawt ta a. Annie chuan, Aw, ni e. Pi Thomasi chuan, Ka sam sen hi Pathianin chhan nei leh tum reng vanga a siam a ni tiin min hrilh a. Chuvang chuan Pathian chungah chuan ka lawm vak lo va, tawngtai hi a tulna pawh ka hre lem lo va ni. Chu bakah mut dawnah chuan ka mut a chhuah tawh thin em avangin tawngtai tur pawhin chakna ka nei tawh thin lo a ni tiin a sawi ta a. Merilai chuan, Awle a nih chu, mahse kan inah hi chuan tawngtai lova i mut ka remti dawn lo a ni. Zanah i mut dawn apiangin Pathian hnenah i tawngtai hmasa phawt thuin tawh tur a ni ang tiin a hrilh ta a. Eni chuan, Awle, ka tawngtai dawn nia. Tunah hian tawngtai tur chuan ka inpeih tawh e. Pathian hnenah chuan eng nge ka sawi ang? tiin Merilai chu a zawt ta a. Merilai chuan, Nilenga a venhim che vangin Pathian hnenah chuan lawmthu i sawi hmasa phawt ang a. Chuan a hnenah chuan i thil duh leh mamawh te pawh i dil thei bawk a ni, tiin a hrilh ta a. Enge chuan nui var var chung chuan, Awle, tha taka tawngtai ka tum ang e, a ti a. Tichuan, chhuatah chuan ṭhingṭhiin a kut pahnih chu a han suih a, Aw Lalpa, duh tak, vawiinah hun tha tak mai min hmantir avang leh nilenga min ven avangin lawmthu ka hrilh a che. Cherry thingkung mawi tak leh dil mawi tak tak mai min hmuhtir avang pawn lawmthu ka hrilh che a. I hnenah thil dil duh che tam tak ka nei a, mahse vawi khatah ka sawi vek a nih chuan a rei lutuk dawn si a. Tun atan chuan a pawimawh ber chu Green Gables ah hian awm reng ka duh avangin khawngaih takin ka awm reng theihna turin min pui la. Ka lo than len a, nula ka nih hunah chuan nula hmel tha takah min siam turin ka ngen duh bawk che ni tiin a tawngtai ta a. Chumi hnuah chuan Maryline nen chuan an inmang tha a, Annie pawh chu hlim takin a khumah chuan a mu ta a ni. A tuk zing a lo ni a, khua a lo var a. Maryline chuan Annie hnenah chuan an inah awm tir chhunzawm zel an tum thu chu a la sawi duh rih lo va, chawhnu lamah chauh Annie chu hrilh a tum a ni. Merilai chuan Annie chu thil tihfai dan te zirtirin thil chi hrang hrang chu a tihtir a. Ti tura a hrilh apiang chu Annie chuan thuawi takin a lo ti nghal zel a. Merilai chu a hnungah chuan lo dingin Annie che vel chu ngun takin a lo thlir a. Amy chu hmeichhe naupang taima leh fing tak mai, thu awi thei tak mai a ni tih chu a hre chhuak ta a ni. An pathum chuan tukṭhuan an kil ho ta a, an eikham fel hnuah chuan Amy chuan an eina hnu thleng leh plate vel te chu a silfai a. A silfai zawh veleh chuan Merilai kutah chuan a va vuan ta a, a hnenah chuan, Mirila, khawngaih takin in ina ka awm zel chu inrem tih dawn leh dawn loh chu min hrilh tawh rawh. Zing ka thawhhlim atang khan hriat ka chak tawh em avangin thil dang engmah ka ngaihtuah thei tawh lo va, mahse ka insum hram hram a, tunah chuan ka insum zo tawh ngang lo a ni, tiin a sawi ta a. Merilai chuan, Thil hruk nana i hman puan chhia te kha i la sufai si lo va, han sufai hmasa leh phawt la, tichuan chumi hnuah chuan ka hrilh tawh dawn che nia, tiin a lo chhang a. Annie chuan, Aw le, ka ti nghal ange, tia sawiin thleng silna lamah chuan a kal phei leh nghal a. Puan chhia te chu fai takin a han sufai ta a. Chumi hnuah chuan Merilai hnenah chuan let leh nghalin a hnenah chuan, Khawngaih takin min hrilh thei tawh em? tiin a han zawt leh ta a. Merilai chuan, Ein, Matthew-a nen kan lo sawi dun tawh a, naupang fel tak i ni dawn a nih chuan Kan ina awmtir reng che leh enkawl che hi kan tum a ni, tiin a sawi ta a. Mirilai thusawi a han hriat ve leh chuan Amy chu engmah sawi lovin a tap ta ringawt mai a. Mirilai chuan, Enga tinge ni Ain? Engvangin nge i ṭah tak mai? tiin a zawt ta a. Amy chuan a mituite chu hrupa chuan, Ka lawm em avangin ka tap a ni, Miss Mirilla. Ka van lawm tak em? Tumah chhungte ka nei lo va, tunah chuan engkiangah ka awm ve thei tawh tur hi ka lawm a ni. Helai hmun hi mawi ka tiin nuam ka ti em em a, thingkung mawi tak tak mai te, pangpar mawi tak mai te ka thlir reng thei tawh tur hi ka van lawm tak em? Ka nu leh pa ten min boral chan hnua min enkawltu Pi Thomasi chuan naupang sual leh chimawm tak a nih thu min hrilh thin a. Chuvang chuan fel taka awm chu ka tan thil harsa a ni mai thei a, mahse in tana naupang fel tak ni tur chuan ka theihtawp chhuah ka tum dawn a ni, tiin a sawi ta a. Merilai chu han en chho ha chung chuan, Miss Merila, enga tinge ka ṭah chhuah em em reng mai le? tiin a zawt ta a. Merilai chuan, I hlim lutuk vang leh i phur em vang a nih ka ring. Eng pawh ni se thutthlengah hian lo thu teh. Ṭah leh nuih hi i awlsam leh lutuk a. Mahni inthunun dan pawh hi i zir a ngai a ni, a ti a. Tichuan, Amy chu thutthlengah chuan a thu ta a. Merilai pawh chu a bulah chuan thu vein Amy hnenah chuan, Tung kum tawp lam September thla tang chuan school pawh i kal tan ve tawh ang. Mahse, chumi hma chuan in lamah a tul tul te min tihpui ve thin dawn a ni, tiin a sawi ta a. Amy chuan, Aw le, ka lawm e. A nih leh, engtin nge ka koh dawn che? Miss Merila ka ti dawn che nge? Nute Merila tiin ka koh dawn che, tiin Merilai chu a zawt leh ta a. Merilai chuan, Miss Merila ti emaw, Nute Merila ti emaw a min koh chu ka duh lo ve ve ni. Merila tiin min ko tawp mai rawh, chu chu a awlsam ber bawk a ni, tiin a lo chhang a. Enge chuan, Mahse, Merila tia han ko tawp mai che chu naupang kal a ni bawk nen, a chal tlai deuh lo maw? a lo ti a. Merilai chuan, Mi tu pawhin Merila tiin min ko mai alawm, chu chu tawk reng a ni. Hawihhawm taka min bia a nih phawt chuan engmah inzah pah lohna leh chal tlaina awm dawn chuang hleinem, a lo ti a. Enge chuan, Mahse, nute Mirela tia ko che chu ka chak ber asin. Kei chuan nute emaw, nu emaw laichin hnai tumah ka la nei ngai lo va. Chuvang chuan, nute tia ka koh che chu min phalsak mai rawh, tiin a lo ngen leh a. Merilai chuan, Ni lo, nute tia min koh chu ka duh lo a ni. A chhan chu i nute dik tak ka nih chuan lo avangin nute tih chu ka hminga i telh tir chu a tulna kei chuan ka hre lem lo a ni, a lo ti leh tlat a. Eni chuan, Mahse, Ka nute angin ka chuangtuah thei che alawm a lo ti ve leh a. Chutah pawh chuan Merilai chuan nute tia koh chu a duh loh thu a la sawi ve leh hram tho a ni. Chumi hnuah chuan an pahnih chuan inchhung atang chuan pawn lamah an kal chhuak dun ta a. Eni chuan Merilai hnenah chuan, Merila, a vanliah hian thlarau thian emaw, mi tui emaw kawm ngaih tak tur ka nei thei i ring em? tiin a zawt ta a. Merilai chuan, Engtin maw? Engtia thlarau chungchang te rawn sawi chhuak nge maw i nih le? Eng nge sawi awmzia chu? tiin a lo zawt let a. Eni chuan, Thlarau thian, ka thinlung chhungril ber atang pawha ka thian tha ber anga ka ngaih theih tur a ni ka sawi chu. Mihring pangngai ni ve lo, thlarau mi thian tha tak mai ka neih theih hi ka lo inring thin a, chutiang tur chuan ka ngaihtuah nasa thin a ni. Ka chuangtuahna tam tak te hi tunah pawh a takin tam tak chu a lo thleng tawh a, chuvangin hemi pawh hi a taka lo thlen ve mai beiseina ka nei a ni, tiin Merilai hnenah chuan a sawi ta a. Merilai chuan, Kan in atanga hla vak lovah hian hmeichhe naupang nangmah ang rual vel Daina Berry-i a awm a, amah chu i thian tha tak a nih theih ka ring a ni. Mahse, tunah rih chuan a nutei te tlawhin hmun dangah a la kal rih a, a lo let leh hunah chuan thian tha tak in ni thei mai thei asin. Dainai chu hmeichhe naupang fel tak mai a ni a, A nu, Pi Berry pawh mi duhkhirh leh fel tak mai, mi ti kher kher mai hi a ni a. Anmahni i hmuh hunah pawh chuan i nungchang i uluk viau dawn nia. Pi Berry chuan a fanu kawm tur chuan hmeichhe naupang fel tak lo chu a duhin ka ring lo a ni, tiin a sawi ta a. Merilaiin a thian tur chungchang a han sawi chuan Amy chu a lo hlimin a lo phur tawh em em mai a. Merilai hnenah chuan, Amy chu eng ang hmel pawh nge ni? Amah chuan keimah hian samsen a nei ve em? A neih ve loh hram ka beisei a ni. Keiman samsen ka nei pawh hi tih tawhna ka lai a, ka thian kawm leh zelin samsei a lo nei ve chu ka duh lo a ni. Samsen chu nei ve lo se ka ti hle mai, a ti ta mawlh mawlh a. Merilai chuan, Dainai chu hmeichhe naupang hmel tha tak mai a ni a, a mitmu leh a sam rawng chu a dum a ni a, chuan a biang hi a tai sen lo chek mai thin bawk a ni. Chu bakah a fingin a fel em em mai bawk a, chu chu hmelthat ai pawhin a pawimawh zawk a ni, a ti ta a. Eni chuan Marilai chu hlim taka lo en chho ha chung chuan, Ka thian tur chu hmeichhe naupang hmeltha tak a ni chu ka lawm hle mai. Keimah hi ka hmeltha ve si lo va. Chuvangin thian hmeltha tak neih chu ka chak a ni. Pi Thomasi te hnena ka awm lai khan lehkhabu dahna chhuar hi an nei a, a kawngka chu darthlalang niin Pu Thomasa chuan zu a ruih laiin A kawngka lehlama darthlalang chu a chum keh vek mai a, kawngkhar lehlam chu a awng ta a ni. A lehlam darthlalang la awmna zawk atang chuan darthlalang chhung lama awm hmeichhe naupang keimah kum ang rual vel Kitty nen chuan inhmuhin kan inbe thin a. Ani chu ka thian tha tak angah ngaiin ka rilrua thil awm zawng zawng te, ka lungngaihna zawng zawng te thlengin ka hrilh thin a ni. Keti chu keimah thian chauh niin ka tan chuan khawvela thian tha ber a ni a. A chenna hmun chu fairy te khawvel ang mai hi niin pangpar mawi tak tak mai te, hmun mawi tak tak mai te a awm a. Chutah chuan fairy te pawh an awm ve bawk a. Katie chuan a chenna hmunah chuan min hruai ve te a duh a, keipawh inkal ve ka chak em em mai a. Mahse, vanduai thlak tak maiin Pi Thomas-in min boral san tak avang khan chulai inah chuan ka awm reng thei ta si lo va. Pi Heimon City in lama ka insawn dawn pawh khan ka thian Katie vang chuan insawn chu ka hreh hle ni. Keiman insawn chu ka hreh ang bawk chuan ka thian Katie pawh chuan a lo huphurh ve em em mai bawk a ni. Insawn lo ni lang chuan Katie chuan a chenna hmun Fairy te awmna hmun mawi em em maiah chuan min hruai ve ang a, chulai hmunah chuan ka dam chhung zawngin ka awm ve thei tur tiin a sawi ta reuh va. Eni thusawi chu Merilai chuan mak ti takin a lo ngaithla a, Eni chu a en reng a, I thil sawi chu kei chuan ka awih zawng a ni ve lo tlat mai. Chutiang thil chu a tak takah chuan thil thleng thei a ni lo a ni. I rilrua i ngaihtuah, i suangtuahna thil vel chu a tak tak angah i ngai a niin ka hria. Dainai nu, Pi Berry bulah phei chuan i suangtuahna thian chungchang chu sawi ri reng reng chuang che. A nih loh chuan anni chuan mi mak danglam tak angah an ngai ang cheng a, an fanu nena in inkawm pawh an remti dawn miah lo a nia aw, a ti ta a. Eni chuan, Awle ka sawi lovang, tu hnenah mah ka sawi miah lovang. Nangmah hnena ka sawi chhan pawh hi ngaihnawm i tih ka rin vang a nia, a ti ta a. Merilai chuan, Awle a tha e, tun atanga ni rei lo te ah Suangtuahna thian mai mai ni lo, thian tak tak i nei thuai dawn alawm, tiin a lo hrilh a. Eni chu a lawm em em a, thian tha tak nei tura a inngaih avang chuan a lo hlim lawk tawh hle a ni. An bula apple kunga apple par lo bawmtu khuai te chu Eni chuan va hmu fuh lehin Merila hnenah chuan, Enteh Merila, apple par bawmtu khuai chu a duhawm reuh dan chu mihring ni lo ilang chuan khuai nih hi ka duh ngeiin ka ring. Khuai ni a pangpar mawi tak tak zinga awm reng leh an par zu han dawt vel te hi ka chak a ni, tiin a sawi ta a. Merilai chuan, Nimin lawkah sava ni i chak thu i sawi tawh a, tunah khuai ni i chak thu i sawi leh bawk si. I rilru lah hi thlak zawng zawng mai a. A reng thu ah enga tinge rei lo te tal pawh i ngawih ve reng thei loh le? Rei lo te tal chu han ngawih ve han tum teh. I bulah i thusawi ngaithlatu tur mi an awm a nih phawt chuan tawng char char i tum a nih ber mai hi maw? a ti a. Chutia Merilaiin a han khap takah chuan Annie pawh chu harsa ti tak chung chuan a ngawi ve ta kar mai a ni. Green Gables-ah chuan Annie chu chawlhkar hnih lai mai chu a lo awm ve ta reng mai a. Zingkar atanga tlai ni tlak thleng mai chuan a hun hman zawng zawng chu nuam a ti em em vek mai a. Hun awl a nih chang chuan pur lamah te chuan infiam turin a kal chhuak thin a. Phul hring mawi em em mai a, thing hring mawi tak mai te leh pangpar mawi tak tak te an vul chuk mai te chu hmuhnawm a ti tawp thei lo a ni. Pawn lama a thil tawn nuam tak tak te leh thil mawi tak tak a hmuh te pawh chu Merilai leh Matthew-a hnenah chuan sawi chhuah leh chu nuam a tiin a chak em em thin a. Inchhunga a luh rual rual chuan an hnenah chuan a thil tawn chanchin te chu a sawi leh ber ber mai thin a. Matthew-a pawh chuan hlim taka nui sang chungin a thusawi chu ngaihnawm ti takin a lo ngaithla thin a ni. Merilai pawh chuan ngawi rengin Annie thusawi chu a lo ngaithla ve thin a. Ani pawh chuan hmeichhe naupang tawng duh leh hlim thei tak mai Annie kianga awm chu nuam a ti zawtin a thusawi te pawh chu ngaihnawm a lo tiin a lo tuipui ve thei em em a. Mahse, mahse Annie chu tawng reng lo tur leh ngawih te pawh zir ve turin a hrilh leh thin a ni. Nikhat chu Eni chu thei huanah a lo infiam mek lai chuan an in atanga hla vak lova awm. Pilini mi dil chhut leh thil hriat chak em em mai chu Eni chungchang miten an sawi lo hre vein zawt fiah turin Merilai te inah chuan a rawn kal a. Pilini chuan Merilai hnenah chuan, Fahrah naupang, in lak chungchang ka lo hria a, in tum loh zawk in la chu pawi ka tihpui hle mai che u, in thleng leh thei reng reng em? tiin a zawt ta a. Merilai chuan, Aw, kan thawn kir leh thei alawm, mahse chu chu kan duh ta chiah lem lo a ni. Matthew-a hian he hmeichhe naupang tih hi a lo ngaina em em mai a. Kei pawhin dik taka sawi chuan ka ngaina ve tho a ni. Mi fel famkim leh kan duhthusam ang chu ni lem lo mah se, hmeichhe naupang hlim thei leh tawng duh tak mai a ni a. Rei lo te kan ina a lo awm hnuah pawh hian kan inchhung boruak hi a thlak danglam nasa tawh hle a ni. A tirah kha chuan hmeichhia a lo nih vang khan ka lawm vak lo kha a ni a, mahse tunah hi chuan Kan hnena a lo awm hi min tihlim tu ber a lo ni ta nih hi, a ti ta a. Pilini chuan, Aw a nih chu mawle, a nih leh naupang in la kawl ngai si lo va, hmeichhe naupang in hnena a lo awm ve ta chu enkawl dan pui thiam vak lo vang a. Amah chuan buaina leh harsatna thlenin a ti lungawi lo tawh cheu em? tiin a han zawt leh ta a. Merilai chuan, Tunah hi chuan amah kan inchhunga kan lak luh avanga inchhir leh rilru hnualin min la siam miah lo a ni, a lo ti a. Chumi hnuah chuan Pilini hnenah chuan, Amah pawh chu i hmuh ve duh ka ring, ka va hruai ange, tia sawiin pawn lamah chuan a kal chhuak ta nghal a. Reiloteah chuan lo let leh nghalin Eni chu a rawn kai lut a. Thei huana a infiamna lamah chuan ni a sat bakah a infiam chauh deuh avang chuan Eni hmai chu a sen tai tek mai a. Hlim takin inchhungah chuan a lo tlan lut a. Amaherawh chu an ina a la hmu ngai reng reng lo, pitar pakhat lo awm ve a han hmuh chuan a zakin a hmel chu a lo danglam nghal a. Fahra inah hun rei tak lo awm tawh a nih vang khan eitur tui hnai tak tak te eitur an neih loh avang te pawh ni anga amah chu cherin a dawl dang a. A thawmhnaw hak te lah chu a hlui tuiin a pawr fip fep mai bawk si. A sam pawh chu pawn lama a infiamna lamah chuan a thur bim bem mai bawk a. Pilini, mi dil chhut leh thil hriat chian duh em em mai chuan ngun taka Eni chu a lo en vang vang hnuah chuan i hmel that avanga an fa tana lah che chu an ni lo phawt mai, chu chu i lan dan atang hian a chiang a ni tiin an sawi tan phawt a. In hmeichhe naupang lak chu a cherin a hmel tha hran lo hle mai a, Mirila. Lo kal hnai teh, hmeichhe naupang te, ka lo en chiang deuh tih ang che, a han ti zui nghal a. Hmai thuang vuak te lah chu a ngah em em mai lehnghal. A hmel en chuan in ti fuh chiah lo chu nih hi mawle. A sam rawng te lah chu carrot ang maia sen a ni lehnghal, a han ti chhunzawm leh ta a. Pilinin a hmel lan dan vel a sawi lai chuan Eni hmel chu chawp leh chilhin a lo dur nghal khup khup a, a lungawi lovin a lawm lo hle a ni tih chu a hriat theih mai a. Pilini hma zawn takah chuan a va ding a, a thinrim em avang chuan a hmai te chu a sen ṭawn ṭawn a, a kut leh ke te pawh chu a khur dar dar mai bawk a. Pilin hnenah chuan, Ka hua che ni, ka hua che, ka hua che ni, tiin a ke chu a per ta tur tur a. Chutah pawh chuan a la lungawi thei chuang lo va. Pilin hnenah chuan, Engtin nge ka cher zia leh ka hmelchhiat zia kha khati khan i sawi vak vak thei chu? Hmeichhe nun rawng leh mi khawngaihna nei lo tak mai nih hi. Ka hmai thuang vuak leh ka sam rawng sen vang pawh hian min hmu si hle tih i tawngkam atang khan ka hre thei vek a ni, tiin thinrim takin a sawi chhunzawm leh ta a. Merilai chuan Eni darah chuan lo vuanin inbengdai hram turin a lo ngen a. Mahse, Eni chu a la thinrim em avang chuan a la ngawi mai thei ta lo va. Pi Lini chu a hmelah tak chuan en kal chung chuan, Engtin nge khatiang thu kha ka hnenah i sawi thei zawk? Nang pawh hi i thau zia leh i pian thiam loh zia te hi hrilh chei la i lawm bik dawn em ni? Ka chungchang tha lo taka i sawi te vang khan ka ngaidam thei lo che, ka ngaidam ngai lo vang che, tiin a ke chu chhuatah chuan a per chawrh chawrh a. Pilini chuan, Hetiang taka naupang rapthlak hi ka la hmu ngai lo reng reng, a lo ti a. Merilai chuan, Eni chu inchung lamah ama pindanah chuan lo han chho tur leh a kal ve hma lo chuan chulai hmunah chuan amah chu lo nghak reng turin a hrilh a. Eni chu rilruna leh lungawi lo tih hriat tak chung chuan tap chungin inchung lamah chuan a tlan chho ta a. Pindan kawngka pawh chu ring takin a khar bawk a ni. Pilini chuan ngei hmel taka Eni chu lo thlir reng chung chuan Merilai hnenah chuan, Aw le, a tha e. Kha hmeichhe naupang rapthlak tak vang khan in inchhung hi a lo hlim zel ka beisei an ti el deuh hmak a. Merilai chuan Pilini hnenah chuan, Pilin, nang pawh khan a chungchang kha i sawi lutuk mah mah deuh alawm. Khatianga sawi tur kha i ni lo asin, a lo ti a. Pilini chuan lungawi lo tih hriat taka Merilai chu en chung chuan, Engtin a ni? Tu lamah nge ṭan a, Merila? Kha hmeichhe naupang nungchang mawi lo tak mai avang khan kei hi min dem hlauh zawk tihna em ni? a lo ti vat a. Merilai chuan, Ni lo ve, hmeichhe naupang kha ka ṭan em em vang leh a thlavang ka hauh em em vang pawh a ni hran lo va. Eni hi hmeichhe naupang chimawm tak mai a ni tih chu ka hria alawm, mahse hei hi a thiam loh a ni hran lova, fahrah ina khawsa leh chumi hma pawha enkawlna mumal tak dawng lo a nih avanga hetiang nungchang pu ta hi ni sin. Chuvangin a khawngaihthlak zawk em em a ni. Nang pawhin khatiang tawngkam tha lo tak tak mai kha a chungah khan hmang lo tur i ni sin, a ti ta a. Pilini chuan, Ka lo kal leh hunah chuan ka lo fimkhur deuh tawh dawn nia. Chuan tunah chuan fahrah naupang aiin kei hi i lakah chuan ka lo pawimawh lo hle zawk a ni tih a chiang ta lawm, tiin lungawi lo takin inchhung atang chuan a kal chhuak nghal a. Pilini a kal chhuah hnuah chuan Merilai pawh chu inchung lamah chuan Amy han ngaihven turin a kal ta a. Eni chu a khumah chuan lo bawk khupin a lo la tap char char a. Merilai chuan, En, lo tho teh, ka be duh che ni, a ti a. Mahse, Eni chu a lo hawi chhuak miah lo va, a la tap chhunzawm char char reng a. Merilai chuan ring leh zual zawkin, En, ka thusawi hre lo vem ni? Ka be duh che ni, i khum atang khan lo thu chhuak rawh le, a ti leh ta a. Eni chu khum atang chuan a lo thu chhuak a, mahse Merilai hmel chu en lovin hnuai lam chu a bih deuh ngar mai a. Merilai chuan, Eng, tunah chuan Pilini khan i chungchang hi mite hnenah a sawi darh vak tawh mai dawn a ni. A hnenah khan ngaihdam hi i dil tur a ni. Ka tihpalh a ni tiin i sawi ngei ngei tur a ni, a ti ta a. Eni chuan, Ni lo, ka tihpalh a ni, min ngaidam rawh tih chu a hnenah khan ka sawi dawn lo reng reng. Khuar khurum thuk tak maiah rul zingah chhangthawp leh tui nen chauh pawh min dah pawh ni la, min ngaidam rawh tiin kha nu hnenah kha chuan ka sawi chuang lo vang, a ti ta tlat mai a. Merilai chuan, Avanli-ah hian eng khuar khurum mah a awm lo va, mahse, Pilini hnenah khan, Min ngaidam rawh ka ti palh a ni tih i sawi hma lo chuan i pindan chhung hi i chhuahsan dawn miah lo a ni, a ti ta a. Eni chuan, Aw le, chu pawh chu ni se, a hnenah chuan ka tih palh tih chu ka sawi chuang lo vang. Ka dam chhung zawng pawhin he pindanah hian ka awm reng mai ang, a lo ti leh hmak a. A thinrimna chu a nasat em avang chuan Pilini hnena ngaihdam dil tur chuan a rilru chu a la inpeih chiah lo a ni. Merilai pawh chuan tihngaihna a hre ta rih lo va, Eni chu a chhuahsan ta a, inhnuai lamah chhuk thlaiin a unaupa Matthew-a hnenah chuan thil thleng zawng zawng te chu a vaiin a hrilh ve ta vek a. Matthew-a pawh chuan Pilin hi chu a dil chhut bakah a tawng duh leh lutuk a, thil hi a ti lutuk mah mah ve deuh bawk thin a ni, a lo ti a. Merilai chuan, Matthew, thil thleng hian min thawng tak zet a ni. Eni hi naupang luhlul tak mai niin ka hria. Mi tha zawk a lo nih theihna turin kan hrem ngei dawn lawm ni? a han ti a. Matthew-a chuan, Aw, ni e, a tha lawm, mahse, nasa lutuk chu ni lo se. A pindana i awmtir chhung pawh chuan a ril ṭam loh nan eitur te pe ve ṭhin la a tha ka ti ni, a lo ti a. Merilai chuan, Matthew, mi tu nge chawhngei-a ka dah tawh ngai ni? tiin thinrim takin a sawi a. Matthew-a hi chu rawn tlak loh leh lutuk mai tiin lungngawi lo takin a ngaihtuah zui a. A nungchang a siam that nan chuan Amy chu inchungah chuan khawiah mah chhuak thei lo turin an dah a. Mahse, ei turte chu zingah leh chhunah leh tlaiah chuan Merilai chuan a han pe ziah thin a. Eni chu a khumah chuan bawk khupin Pilini hnena ngaihdam dil tur chuan a rilru chu a lo la inpeih chuang lo a ni. Nikhat chu Matthew-a chu Eni pindanah chuan han kal vein, En, i tha em? tiin a han bia a. Eni chuan Matthew-a chu a lo en a, A khawhar thlak viau na a, keimah chu ka tha e, tiin a lo chhang a. Mahse, Lin-i hnenah ka tihpalh a ni tih chu sawi tura a rilru chu a inpeih theih a rin loh avang chuan pindanah chuan kum tam tak a la tang ngeiin a inring a. Chumi vang chuan a lungngai hle ni tih chu a hmel atang chuan a lang a ni. Matthew-a chuan Annie hnenah chuan, Ein, ka tihpalh a ni tih sawi mai chu tha ber lo maw? a han ti a. Eni chuan, Aw, ni e, ka tihpalh alawm. Mahse, chumi thu chu Pilini hnena sawi kha ka duh lo a ni. Ka tan chuan a tlawm thlak lutuk alawm. Mahse, eng pawh ti tura min duh nih phawt chuan i tan chuan eng pawh ka ti thei a ni, tiin Matthew-a chu a lo chhang a. Matthew-a chuan, Aw le, a tha e. Pilini hnenah chuan ka tihpalh a ni tih chu sawi turin ka duh che a ni. I tel lo chuan kan in hi khawharh thlak lutuk alawm. I awm lo va, pindanah i awm reng si a, a khawharh thlakin a reh lutuk a ni. Chuvangin kan kiangah i awm leh vat theihna turin Pilini hnenah ka tihpalh a ni min ngaidam rawh tih chu i sawi vat a ngaiin ka hria, a ti ta a. Eni chuan, Aw le, ka ti dawn nia, a ti ve ta a. Matthew-a chuan, Mahse, Merilai hnenah inchunga ka lo kal thu leh ti tura ka rawn ngen che thu hi sawi suh aw, a ti leh ta sar sar a. Eni pawh chuan a sawi miah lo tur thu a lo sawi ve bawk a. Tichuan, a hlawhtlin tak avanga hlim tak chung chuan Matthew-a chu inchung atang chuan a chhuk thla ta a. Chumi hnu lawkah chuan Amy pawh chu inchung atang chuan step-ah chuan rawn tlan thlaiin, Mirila, Mirila, tunah chuan ka tihpalh a ni tih chu sawi turin ka inpeih tawh e, a rawn ti lauh lauh va. Tichuan, Amy leh Mirilai chu Pilini hnenah ngaihdam dil tur chuan an kal dun ta a. Kalkawng an kal lai chuan Merilai chuan Eni hmel chu a han en a, a thil tih vanga inchhir leh pawiti hmel chu a hmu lo va. Eni chu a hlim hmel em em mai a, Merilai chuan Eni hnenah chuan, Ein, eng nge ngaihtuah a? tiin a han zawt a. Eni chuan lo nui var var chung chuan, Pilini hnenah engtin nge ngaihdam ka dil ang tih vel ka lo ngaihtuah mek a ni, tiin a lo chhang a. Mahse, Merilai chuan chutiang chu nih a ring chiah lo a ni. Pilini chu ni dang ang tho chuan a choka tukverh bulah chuan thuin pawn lama thil thleng te leh mi vei vak te chu a lo thlir a. A inchhungah chuan Merilai leh Eni chu an lut ta a. Eni chu Pilini lamah chuan kal nghalin a bulah chuan a han ṭhingṭhi a. Ka tihpalh a ni, min ngaidam rawh, Pilin. Ka hmelchhiat thu leh ka cher thu te, ka hmaiah thuang vuak tam tak a awm thu i sawi te leh ka sam sen chungchang i sawi te pawh kha engmah dawt a awm lo va, thu dik vek a ni a, chuvangin huat tur pawh a ni lem lo a ni. Chutiang bawk chuan nangmah chungchang ka sawi te pawh kha thu dik lo a ni chuang lo va, mahse thu dik pawh ni se ka sawi chhuah kher kha thil tul a ni miah lo bawk a ni. Khawngaih takin min ngaidam ang che, ka tihpalh a ni, a ti ta a. Chutah a tawngkam leh a awmdan velah chuan Amy chu hmeichhe naupang fing tak mai a ni tih chu a chiang hle a. Pilini pawh chuan Amy chu lo kai thovin, Aw le, a tha e, ka ngaidam a che. I sam rawng hi a mawi lo em em tak a, mahse i lo puitlin hunah chuan a la inthlak danglam ka ring tlat a ni, a ti ve ta a. Eni chuan, Ka lawm hle mai, tunah chuan i thil sawi te avang khan beiseina thar ka nei ve leh ta, a lo ti vat a. A thusawi chuan Pilini pawh chu a ti lawm ve hle bawk a. An pathum chuan hlim takin an nui ho thei ta a ni. Aw le, tun tum atan chuan khati chin kha ni leh phawt se, a chhunzawmna pawh hi a la awm leh zel dawn a, a ngaihnawm telh telh dawn bawk a ni. Mi chanchin kan sawi dan te hi kan fimkhur a ngai a, mi anmahni an lo insit em em na leh anmahni ina an taksa an pian phung velah te an duh loh em em na lai te kan sawi chhuah sak fo mai hi an tan an hreawmna belhchhah tu a ni thei a. I van cher ve, enga ti ngei dam lo em ni, in enkawl tha rawh, han in tih ringawt mai te. I van thau em em ve, han in tih te hi a dawngsawngtu tan thil nuam tak a ni dawn miah lo va. Thil sawi tul lo tak, mahse mi tam takin sawi kan hriat em em si ni. Kan hriat miah lovin mi rilru nat takin kan lo hliam thei a. Chuvangin kan tawngka chhuak te hi fimkhur ila. Mi tana dawnsawn nuam lo tur, anmahni ti lungngai thei thil reng reng chu kan ka atang hian sawi chhuah loh hram i tum thin ang u. Awle, ngaithlatute, in zavai chungah lawmthu ka sawi leh e. Tunah chuan Pathian thu i lo ngaithla leh lawk ang u. Mathaia, Bung sawmpariatna, Chang 35na thu hi kan chhiar ange. Mittinin thinlung taka in unaute in ngaihdam loh chuan ka Pa vana mi pawhin chutiang bawkin in chungah a ti ve ang, a ti a. Mihring piang chhuak tu pawh mai hi mi famkim lo, fel lohna lai leh tlin lohna lai nei theuh kan ni a. Mi fel tak ni a kan hriat te pawh hi Pathian ngaihdamna mamawhtu an ni ve tho a ni. Chuvangin, keini pawh Pathian ngaihdamna dawngtu nih kan duh nih chuan kan chunga thil tha lo titute, rilru na a min lo siam tawh thintute pawh kan ngaihdam ve hi a ngai a. Chu chu Pathianin min duh dan a ni a. Chu bakah, mi ngaihdam thei lo leh huat tlat mai, ngaih theih loh em em kan neih hian keimahni hi Setana salah kan tang a, kan rilru a zalen lo va. Pathian thu awia a ngaihdamna changtu nih kan duh nih chuan keini pawh ngaidamtu nih ve i tum ang u.